Ka ti bo lo ang. Ka dah chhe tawh em. Saw kan thlam awm kha thlam thlam a nih saw saw lai mi saw thlam kan awm na a nih saw a kawt zawl te saw nuam a nia nah kilawngin kan kal a kan um a pavit te motor an park na min kalsan daih a. Nuam a ti nia na hi riak ang kan tih leh duh bawk si lo na na lutuk fat inchhir em lui chu kan en lui kan thleng ang a tui kan cheng dawn a ni kan cheng fe tawh a motor te kan sir tawh a mahse hetlam ah hian kan chho leh a kan chhuk leh dawn a ni utangpuia te chu an peng daih a hmun dangah an kalna tur pawimawh an neih vangin an peng ta a nih kha. Hei a nuam zia sawtah hei he hetlama te hian a la awm a chuan hetlama hian a la awm bawk a ni kan entir ang che u ka lut chiah e hei a ni ta a hetlama hian kan phei dawn a ni a thui lutuk a khu a nuam lutuk lungmam te hi tam a khawi kan chak ai chak ai kan khawih a maw. Maw? Khulai khuan. Nia kan in bual. Kan chak ai khawr a nih khu. Tui cheng phawt ang. Tui tui kan cheng phawt ang a chuan sabon kan keng ang. Tui kan cheng phawt ang a chuan kan in bual ang. Aw ka hmuh dawn. Ta a ni. A nar zia te hi. A nar zia hi ka tawlh khut ta chep chep ta a ni. A nar zia te hi a hmun tal lo chuan in hre phak lo. Nal tawk na chinah pawh ka tawlh thu a pavit ah pawh tawlh thu a ni. Nawi nawi pawh nawi pawh tawlh thu a ni. Kan tawlh thu ta vek a ni. Kan pathum chuan. Helai hi a nuam teh mai nia. Chuan hei het lamah hian alo awm thlengin en ru ka cheng ang aw cheng ang nuam la ta vawt lutuk kha kha lo dah teh ka kut a huh ve tho lo.